Khu khu lai khuan tui chhun chhuah an lai a kan in kan kawmthlang ah khuan an zuk en chhin dawn ni aw kan awmna hi Arunachal Allow a ni an tui chhun chhuah siam lai tawi te ka zuk en chhin ang e engtin nge an siam fit engzat nge an laih tawh tih kha an en chhin dawn ni aw. Kan awmna hi Sipu Colony Silen a ni. Arunachal Allow Sipu Colony Silen a nih chu maw kan awmna veng hi an tui chhun chhuah siam lai an siam zo tep tawh a an tui chhun chhuah siam lai hi ka la en mumal lo a ka la hre ngai lo a ka zuk la ve hrim hrim teh ang. Hei hi Arunachal ah tui chhun chuan siam dan kan en lawk dawn a ni. Abi chai fit na tunah hian aw fit sawmruk 60 feet 65 aw hei hi tui chhun chhuah an siam mek a ni hei tunah hian 65 feet feet sawmruk panga an lai mek a aw pawh hei a tlang atangin thum dut dut thei an zoom a khu khutah khuan cement dalai masala khan dah thla a. Chhungah khuan lo plaster nge engtin nge an tih ni hei umm hei hi zoom lo in kan ti nge zoom chuanin a fiah lo a thuk khawp mai. Feet 75 vel tih tur a nia hei ring well hi ring well hi an dah thla zel a thuk rem rem tak a ni helaiah hian kawt zawl helai kawt zawl a nia tah hian puli hei hi puli a nia thim deuh hlek tawh a puli hian an thlak thla a ni ti hian enge thil a rawn keng chho dawn em ni en chhin leh lawk ang thui vang vang khawp mai. Engtin nge rawn lawn chhuah leh ang hrui zen hmang hian nih hi umm leivung a rawn khai chhuak dawn niang aw leivung rawn khai chhuak dawn he lam tang hian kan la nge aw umm he lam tang hian an pawt a eng nge an pawh chhuah dawn en chhin ang aw. E mihring an rawn a rawn lawn chhuak daih nih hi aw chhung awm khan pawt chhuak a nih hi ai apa rawn chhuak nalh mai. Eee khu tui chu awm tawh a hello e chu thum dut dut mai thuk tak a ni thuk tak hei ring well hi hei hi tiang hi a va fiah lo ve. Ring oil hi ring oil hi an zawm a chawp te te in an dah thla a thuk hle a ni feet 65 an lai tawh feet 70 vel thleng laih tur a nih chu. Hei lai tu te an nia fiah lo ve umm tun lai te la chhuak dawn aniang hei saw laiah hmun pakhatah phei chuan feet 130 kan lai a tia pui khawp mai hei feet 130 laih chu na mai lo ve khawp ang. Hei an ring oil hi hetiang hi a chawp te te in an an dah thla thin a ni. Eee khai a an hnathawh hi na mai lo nunna tha pangai dawn nih hi. Ye masala hai kya? Masala kha engtin nge an tih dawn a laih thla dawn nge enge e a sirah laih daih dawn nih hi pui khawp mai awle kha kha helaia Arunachal ah tui chhun chhuah an laih dan a nia hau tak rem rem hle mai. Hei hi an lei vung truck tawp chu eng zat nge an paih tawh ni hei pawh hi maw heng hi an siam chawp vek a ni an mahni hian an siam chawp a tihian a chawp hian an thlak zel a ni khu lamah pawh huan la awm teuh mai siam sa eee an hna hi hau tak nunna thap tak tak a ngai a ni a siamtu te naktukah kan hawp dawn an tia an it a nia an kut kha maw zanin chu zo hman dawn lo ni feet sawmruk panga an lai tawh a feet 70 panga vel laih tur an tia neitu te khan tiang vel chu ni kan in bul mai a nia remchang em a ka rawn la khi khi lai khi kan awmna a nia khilai chung khi ka rawn la ve zuai ni e tui chhun chhuah an laih dan. An khu lai kawm kar khu nia an laihna hmun kha maw rawn ti lang ve zuai nih chu lehkha ti zawng kha ni rawh se.